khi tu hun hun thím lệ chín ruột thêm em tu bất ti mai mò căn chân to nun phong ti khai lắc buổi thác mai lâu em thuai sẽ tin cần ngạc lên chín ô keren iring lo kan ti yên chuan kan lo ma kim nghe yang chu tin lim na alo ni ilo enin kan lim tlang le thin chan rual tene tv kan du thil dang kan on le mai thina lim tlang takin chung qua kan on le mai thin ô keren eng reng la kan ti ô keren eng reng la kan ti yen chuan kan lo ma kim ge yang chung tin lim na alo ni karin hi tang ka no va tam tak ve o karin eng lavin eng dang kan zong ro china part swai tu te kan dem le mai chin part in chithanan kan hang le chin o karen eng reng lo kan ti yen chuan kan lo ma kim nge yang chung tin hlim na alang ni chung tin hlim na alang ni